An kal ni chuan ngai chu voi khat chau tal mu le ka du awangin kot chua ka lo tlan khala ka mu vele khoi ange mi tlan bo sani tum tak du lai kala mangai chi in thu tam takin he na soi tur kala ne sin min hu chonin mual min liam san mai don em ni min lo ngak lul te ikal na apia nga kal ve turin ka zuyang che o lung karwal pui che arem lawem ni ma se kanin thendon si amo kanin thenanga limni mel mulovin kho har takin min hu chi angmo kan ti top maya ani chuan mel him lo ngui ngai hian min ena chu ami en lai mel chu kamit thla hian ala mureng thin chutia kan din dun lai chuan apa chuan min ron nanga rol ngai om lem lo tak hian engei ti ai din reng kal ro ti pa ina nama eng soingam ni hek lo phi khai zang lo ti sha tak hian akal ta na a alan thei chung zong chuan ka thlir renga ale poron le hoingam hek lo eng tika nge kanin ton le ang ti shat lovin kani eng moi tak chuan mual liam ta